Thlirtu zawng zawng te, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bungruk chang 37na. Johana bungruk chang 37. Pa in mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang, Lal Isua thusawi a ni. Han chhiar deuh duat duat ka duh a, amaherawh chu hmun hnih mi chauh ka chhiar ang a, a sawina lamah kan sawi lang tam mai dawn nia. Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bunga chang khat leh chang hnih. Chutichuan a fa duh tak te angin Pathian awm dan la tute ni rawh u. Tin, Kristan a hmangaih cheu a, rimtui atan Pathian hnena thil hlanah leh inthawina a kan aia a inpek ang bawk khan hmangaihna ah awm rawh u. Inthawina a kan aia inpek ang bawk khan hmangaihna ah awm rawh u. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, vawiinah chanchin tha puan darh theihna hun remchang tak mai min siamsakin, Thuhrel thei turin hun tha leh hun lawmawm min pe a, i hming kan fak a lawm thu kan hrilh a che. Vawiina hian kan hnenah nang rawn inpuang chhuak la, a ngaithlatu zawng zawng ten thlarau lama hlawkna an lo neih theihna turin mal min sawm sak ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Vawiinniah hian kan thupui atana kan thlan chu Pathian hmangaihna tih a ni a. Pathian hmangaihna hi mihring tawngtea han sawifiah thiam theih pawh a ni lova, hmangaihna hi a ropui em em a ni. Pathian hmangaihna aia ropui hi khawvelah hian a awm angem aw tih hi ngaihtuahna a lo awm thin a. Tin, hmangaihna hrim hrim maia hi mihringte tana thil hlu leh pawimawh tak mai, Kan nun hona leh kan chen hona zawng zawng ti nuamtu leh ti tuitu chu hmangaihna hi a ni. In hmangaih tawnna hmangaihna kan inkarah a awm loh chuan kan mihring puite nena chen ho pawh hi a nuam ngai lo. Chu chu mihring nih dan a ni a. Chuvang chuan mihringte tan pawh hian hmangaihna hi a hlu em em a. Chumi aia la hlu leh ropui lehzual chu Pathian hmangaihna hi a ni. Pathian hmangaihna hi a ropui em em a, chhan nei lo hmangaihna a ni. Kan sawi tak ang khan Pathian ropuina thuk zia, zau zia te, ril zia te hi sawi fiah dawn ila mihring te hian kan sawi fiah thiamin a rinawm loh. Chutiang ang khawpa hmangaihna thuk, ril leh zau a chu a ni a. Mihring tena kan hmuh theih leh kan hriat theih a hmangaihna sang bera kan sawi thin leh kan dah a chu nu hmangaihna hi a ni. Mihring leh mihring inkara inhmangaih theihna ah chuan nu hmangaihna aia thuk hi a awm lo tih hi kan sawi dan thin a ni a, dik pawh a dik a rinawm a, a hlut pawh a lu hle a ni. Nu in a fa a hmangaih chu a ei ai zawng zawng pawh a pe phal a, chutiang ang khawp a hmangaihna ropui chu a ni. Chung zawng zawng te nen chuan han khai khin ta ila, mihring atanga chhuak thei hmangaihna sang ber nu hmangaihna te han teh khin ta ila. Tin chumi piah chuan Mizo tena kan society leh kan hnam dan phunga kan ngaihsan em em chu thian chhan thih ngam mi huaisen a ni. Thiante tana nun pe ngam a hi kan ngaisang em em a, chung ang chu chawimuaina nopui te pawh kan dawm tir thin a ni. Chutiang anga mihring atanga chhuak hmangaihna hrang hrang te chu han teh ta ila, mihring atanga chhuak hmangaihna chu chhan nei vek hmangaihna a ni. Nu in a fa engati nge a hmangaih? A ril rah a thisen zawmpui a nih avangin a hmangaih. Mi in a thian tan engati nge a nun a hlan ngam? A thian a kawm ngaih nitina amah awmtleitu a nih avang a ni. Mihring atanga chhuak hmangaihna reng reng chuan chhan a nei vek a, nimahsela Pathian atanga chhuak hmangaihna erawh chuan chhan pakhat mah a nei ve lo. Chu chu mahni nun in enna atan lo hmang ta ila. Vawiinah hian ka nun hi han thlir let vang vang ta ila, i nun lo thlir let ve ta ila, Pathian ina a hmangaihna chhan lai tak tura kha khawi lai nge niang? A englai kha nge a hmangaih tur niang? Keimahniah hian mihringah hian Pathianin a min hmangaih chhan tur hi pakhat mah a awm lo. Nimahsela, hmangaih Pathian a nih avangin min hmangaih tawp a ni ber mai. A bak sawi tur a awm lo a ni. Chhan nei lo hmangaihna a ni a, a ropuiin a hlu em em a ni. Pathian hmangaihna hi mak em em ka tih thin a chu, a hmufiahtu leh a changtu apiang te hian min hmangaih bik an ti thei vek. Chutiang ang khawpa hmangaihna sem zai, chutiang ang khawpa ang khata mi zawng zawng min hmangaihtu chu a ni. Hla siamtuina a lo sawi hi rilruah hian a awm a reng thin a, Ka lal leh ka Pathian awm reng i lo ni e, a lo ti tawp. Pathian hmangaihna thuk zia leh ril zia leh zau zia hi chu sawi fiah ngaihna pawh awm lo a, kan Pathian ni awm reng hi a lo ni ringawt. Hmangaihna khat, khawngaihna khat, leinatna khat Pathian a nih avangin Tumah hmangaih bik leh duhsak bik nei loin amah hre ngai lo leh amah eng atan mah a ngai lotu pawh a hmangaih a, chhan leh vang awm lovin Pathian hmangaihna chuan min hmangaih a ni. He hmangaihna hi a rilin a hlu a, a aia thuk leh a aia ropui hi mihringin chan tur kan nei lo a ni. Chu nuna chu vawiin ni ah hian kan nunah hian inhmehbelh atan a pawimawh hle in ka hria. Tu pawh kan leng vek ringawt mai he hmangaihna ah hian. China kan chhiar tak ang khan pa in mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak lo vang a ti. Hei Lal Isua thusawi a ni. A ropui hi ka ti thin a, ka nun ka thlir let a. Tu pawh ka hnawt chhuak lo vang titu hian vawiin ni thleng hian min la kuangkuah. Pathian hmangaihna hi a ropui. Eng anga misual pawh ni sela, misual tawp thang miten eng atan mah an ngaih tawh loh, an thinhrik leh an hmuhsit pawh ni sela, miten a biak enah pawh an en tawh loh khawp a mi tawp leh mi nun chhia pawh ni sela, miin Lal Isua Krista a pan chuan a hnawt chhuak dawn lova, hmangaihna in a lo kuangkuah dawn a ni. A taka dawngtu leh changtute tan hian a fiah leh zualin ka hria. Pathian hmangaihna hian thlei bik a nei lo. Mi felte chauh hmangaihtu a ni lo. Mi sual ber pawh hi min hmangaih a, a rawngbâwl turin vawiin ni thleng hian min la hmang duh. Chutiang khawpa hmangaihna thuk leh ril chu vawiin niah hian kan tlan bosan ang tih hi ka hlau hle a ni. Tu pawh kan leng vek he hmangaihnaah hian leng lo an awm lo. Vawiin niah hian eng anga natna rapthlak pawh i lo tuar tawh a ni maithei. Zu leh drugs avangin, mipat hmeichhiat hman khaw lohna avangin mite hmuhsit leh endawng pawh i lo ni tawh mai thei. Mite ṭih khai leh mite ten khawpa ṭawp pawh i lo ni tawh mai thei. A nih loh leh eirukna pawh nasa taka lo eiru tawh pawh i ni mai thei a, vawi tam tak Lal Isua lo phatsantu leh lo tlanbosantu pawh i ni mai thei. Nimahsela vawiin niah hian chu Krista chu i pan leh a nih chuan a hnawt chhuak dawn lo che, hmangaihna in a lo kuangkuah dawn che a ni. Tu pawh kan leng vek. Chuvang chuan he hmangaihna hi a hlu a, a aia hlu dawn tur hi mihringin kan nei lo va, a ai hlu hriat tur hi mihringte tan a awm bawk lo. Chu hmangaihna chu i lo kal bosan ang tih hi a hlawhawm a ni. Misual tawp thang ber pawh ni la, i leng a ni. Hmangaihtu nei tawh lovin i inhrih a ni maithei. Tumah hian engah mah an ngai tawh lo che a, i ngai, i inngai a ni maithei. Nimahsela hmangaihtu Pathian chuan mihring pakhatah a la ngai che a, siam that che a duh a, chhandam che hi a la duh reng a ni. Chuvang chuan he hmangaihtu Pathian hi rawn pan ve la, kan duh a kan sawm che a ni. Hmangaihna avanga Krista inpekna, Pathian hmangaihna tifiahtu. Lal Isua Krista inpekna te hi ka ngaihtuah thin a, a ropui hi ka ti. Van ropuina zawng zawng kalsanin misual amah awi duh lo leh amah ring duh lo tuten chhandam kan neih theihna turin a rawn inhlan ral raih. Lal Isua Krista inpekna hi Pathian hmangaihna tifiahtu chu a niin ka hria. Vawiin ni ah hian midangte tana inpek hi a harsa hle in ka hria a. Hman kumah khan ka tawng ve tawh a, vai ho in min kidnap a, chutah chuan misualte kutah ka in pe ve a, misualte zingah thi turin ka kal ve a, nun hi a hrehawm duh hle mai. Chungte ka ngaihtuah leh chuan Lal Isua Krista kan tana i inpekna hi a va han hlu tak em aw tih hi ka ngaihtuah chhuak thin a ni. Van ropuina zawng zawng leh a Pathian nihna zawng zawng kalsanin nang leh kei misualin a chhandamna kan chan theihna turin a nun an hlan pumpuhlum hi a ropui hle in ka hre thin. Vawiinniah hian Lal Isua inpekna leh Lal Isua'n min tuarsakna zawng zawng hi eng angin nge i lo ngaih ve a? Eng angin nge i lo dawnsawn ve tih hi zawhna ka zawh duh che chu a ni. Ka chhut thin a, zan ka mut hmunah te hian ka mitthla ah ka ngaihtuah thin a, ka mitthla ah ka hmu a Lal Isua awm dan tur te suangtuahna khawvelah hian ka leng thin a. Chungah Rom sipai ro thap tak tak ten an man a, an din hual a, a mit an tuam sak a, an han beng thuai thuai a, Tunge beng che sawi rawh? Pathian fapa i ni lo mi? Tunge beng che sawi rawh? Lal Isua ngawi reng. An tlawh thal thuai thuai a, Pathian fapa i ni lo mi? Nangmah leh nangmah pawh kha inchhandam ta che. Chil an chhak a, an diriam a, hmusit natna men lovin an hmusit a. Chung anga Lal Isua tuarna zawng zawng te chu ka mitthlah hian a awm thin. Engvang nge hmangaihna a a inpek vang a ni. Chu chu Pathian hmangaihna tilang fiahtu niin ka hria. A tan hnathawh pakhat mah mihring ten kan nei lo, a tan tih ve pakhat mah kan nei lo. Nimahsela tuar turin Lal Isua Krista chu hmangaihna avangin kan tan a rawn inhlan a ni. He Lal Isua tuarna hi a ropui. Rom sipai ten an sawisa a, a thi hneng hnuang tawh chau takin a awm. Hruihrualin an vua a, hnungzang vun a kak hlawih hlawih. Chau takin a awm chuti chung chuan a thihna tur Kraws puin Kalvari tlang a la pan. Engvang nge min hmangaihna avang a ni. Krista inpekna hi a ropui ka ti. Helaiah hian ka rilru awm reng thin chu misualte kuta hlan a ka awm khan thi tura misualte kuta han kal tawp mai chu nun hi a va han hahdam lo tak, a va han hrehawm tak. Ngaihtuahna dang hi rilruah hian awm tawh lo va, engtin nge min thah ang, engtiangin nge ka awm ang? Pathian hnena ka dil ber chu ka ruang tal hi ka chhungten hmu rawh se tih hi a ni. A bak dil tur dang ka hre lo. Dam khawchhuah hi khawvelah hian ka inring tawh lo. Lal Isuan Kristan chung zawng zawng chu a hmu tlang vek. A lungngaih zana a thlan thisen ang hial a far lungngaih tawpa a lungngaihna te kha mihring mihrinna zawn atang chuan a awm ngawih ngawih ka tihpui. An sawisakna zawng zawng te ka tana thisen a chhuahna zawng zawng te hi ka chhut hian a ropui tawp in ka hria. A aia hlu leh mawi dang hi ka tan chuan a awm lo va, in tan pawh a awm bik lo a ni. Chuvang chuan Krista hmangaihna avanga kan tana a inpekna hi Pathian hmangaihna lantirtu pakhat chu a ni. Chuvang chuan Krista tana inpe ve turin kan nun hi kan inbuatsaih hi pawimawh hle in ka hria. Chu Lal Isua Krista tuarna chu Kan tan nunna a lo ni a, Krista thihna chu kan vanram kaina tur atana Pathianin a pawm leh a puan a ni thung si a ni. Helaiah hian ka rilru lo awm chu Lal Isua Krista kan tana a rawn tuarna mai piahah khan a Pa amah hmangaihtu tak nena an inthen tur boruak vel te kha ka mitthlaah hian a awm. A hrehawm hle in ka ring. Lal Isua Krista khawvelah thi tura a rawn kal dawna thutlukna an siam kha chuan van khua leh tui ho te pawh khi an ngui ruaiin ka ring a, van khua pawh khi an tap ve hialin ka ring tlat. Min kidnap tum khan sawi leh ta thin ila, vai ho kutah thi turin ka inpe a, ka mit an tuam a, min hnung khir a. Ka chuanpui ka u leh kan chuanpui te ho zing atang chuan min hruai hrang. Chutah chuan thi turin misual ho kutah chuan ka awm a, motor ah min luh tir dawn. Motor a min luh tir dawn chuan thil pakhat ka dil a, ka u min hmuh tir leh rawh u. Khawngaih takin ka u min hmuh tir leh rawh u. Tichuan ka u chuan zuk ko va, ka mit an tuam amah pawh ka hmu tawh lo. Tichuan a rawn chho va, ka sana bun lai chu thei leh thei lovin ka phelh a. An inneih hriat rengna atana ka lei a ni nghe nghe. Thei leh thei lovin ka phelh a, hei hi min hriat rengna atan lo kawl tha ang che. Ka u chuan ka hmingah ka hmingin min ko va, thu dang a sawi tawh lo. A tap zawih zawih. Tih theih dang kan nei tawh lo. Chulaia hrehawm em em mai chu unau thi tura kan han inthen tluk a hrehawm kha khawvelah hian ka la tawng lo. A hrehawm hle mai. Thi turin ka kalsan a, ka ruang pawn hmuh tawh hi ka ring lo. Thi turin ka uina min han thlah kha atan chuan a na lutuk. Chungang boruak te ka ngaihtuah chuan vana pa leh fa inhmangaih tak mai, inpumkhat tak mai, thi tura an han inthen tura kha chu an rilru hi a na ve vawng vawngin ka ring a ni. Vawiin niah hian Lal Isua Krista kan tana a inpek nei a va han hlu tak em! Thi tura vanram kalsana kan tana a rawn tuarna te hi a va han ropui tak em! Chu Lal Isua Krista tuarna avang chuan nang leh kei hi Pathian fa ah vuin kan lo awm ta. Chu chu Johana lehkha thawnah chuan ti hian a sawi a, Pathian min hmangaihna te chu a va han nasa em! Pathian fa ah te min vuah ta khi. Lal Isua Krista tuarna avangin nang leh kei hi Pathian fa duh takah siamin kan lo awm a ni. He Lal Isua Krista tuarna hi ka tan a ni, min hmangaihna vang a ni tiin amah pan la. Tumah ka hnawt chhuak lo vang titu khan chatuan atan a lo kuang kuah dawn che a ni. Chu hmangaihtu rilru leh inpekna chu hriain vawiin nia hian Lal Isua Krista kan pan a pawimawh hle in ka hria. Hmangaihtuin a thlakhlelh ber chu hmangaihte nena awm ho hi a ni. Hmangaihte nena chen hi a ni. Hmangaihte nena khawsak ho hi a nuam, chhungkua hi enga tinge a nuam kan tih, kohhran te hi enga tinge a nuam kan tih. Kan in hmangaih tawna kan hmangaihte leh min hmangaihtute nen kan khawsa ho va, chu chuan boruak nuam a siam a ni. Chu chu hmangaihtu Pathian pawh hian a thlakhlelh ber a ni a, a chenna van hmunah khian a hmangaihte an kal ve loh hi a hlau va, chumi avang chuan Fapa Isua Krista pawh min pein chhandamna min rawn buatsaihsak a ni. Pa in a thlakhlelh ngawih ngawih hi a awm ka tihpui. Mahni chanchin han sawi leh thin ila, khatia kidnap a ka awm khan ka sawi tawh ang khan dam chhuah hi ka inring lo, thi turah ka inngai tawh. Suam hmang rual ho zing atang khan nun khaw chhuah ngaihna awm hian ka hre lo. An zingah niruk leh zanruk ka awm a. Niruk leh zanruk ka awm chhung khan hun nuam hi vawi khat mah ka hmang lo. Min hmangaih reng reng lo, min lainat reng reng lo, min khawngaih reng reng lo bula kar khat hun han hman chu rei tak a ni. Chutianga dam pawhin beisei tawh lova ka awm lai chuan Kohhran ho tawngtaina avang leh NGO pawl hrang hrang te hmalakna avangin ka chhuak ve ta. Tichuan Badalpur Rail Station ka pan a, Badalpur Rail Station ah chuan Vai Police pahnihin min lo hmuak a. Chutah pawh chuan ka rilru a la awm chu he mite min thattu tur an nih dawn hi tih hi a la awm. Engtin nge min thah ang min kap hlum dawn nge? Lalpan ka tawngtaina min ngaihthlak sak a, ka ruang hi an hmuh theihna turin ual au ah min that dawn a nih tih hi ka rilru hian a la awm reng. Chutianga inngaihtuah buai tak leh hrehawm taka thawpik taka ka awm lai chuan ka pute, ka pate te, ka unaute ho an rawn lang thut mai. A va han hlimawm tak em! Chung aia hlimawm leh thlamuan awm chu ka nun hian a la tawng lo hialin ka hria. Ka pute, ka pate te, ka unaute rawn kal ho khan min va hlum dawn lo, min vit hlum dawn lo, min kap hlum dawn lo. Engemaw palh pawh tawk ila min vit hlumtu tur leh min vaw hlumtu tur pawh kha rawn kal se min chhan tawh dawn tih hi rilruah hian a chiang reng. Chu chu hrilh fiah ka ngai lo. Tichuan Mizoram lam panin kan rawn kal a, Vairengte kan rawn thleng a. Kan hnampuite ngei mai Mizo tawng pawh kar khat dawn an hman hriat lohna hmuna ka awm hnuah chuan Vairengte kan rawn lut a. Duhsakna in in tur te min lo pe a, duhsakna tinreng min lo hlan. Thlamuanna thu ka beng hriatah Mizo ina an han sawi leh te, Mizo tawng ngeia an han sawi leh te, Mizo ho titina benga Mizo tawng rawn ri leh te kha a va han mawi tak. Chuta tang chuan hei hi ka ngaihtuahna a lo awm ta a, Mizo tawng te hi i ngai hlu ang u, i zahpui lovang u tih hi a ni. A hlu lutuk, a mawi lutuk ringawt. Min hmangaih miah lo te, Mizo tawng hmang miah lo bula han awm a, zalen tak maia thlamuanna thu te han ngaihthlak leh na tan chuan Mizo tawng aia mawi hi lo awm reng reng lo. Chuvang chuan Mizo tawng te hi i zahpui lo ang u, i uar zel ang u tih kha kan zep tel lawk duh a ni. Tichuan duhsakna tinreng min rawn hlan a, a thlamuan thlak hle mai. Ka hnampui min hmangaihtu te zinga han awm leh chu a lawmawm, a hlimawm vawng vawng. Tichuan kan rawn tlan chho zel a, khawtin deuh thawiin min lo ti dingin duhsakna min lo hlan a, Kolasib kan rawn thleng a, ka tan ka pual a hun lo siamin mipui tam tak an lo inkokhawm. Mizo nih hi a va han nuam tak em, a va han ropui tak em. Chutah chuan chawimawina nopui min lo dawm tirin duhsakna tinreng min rawn hla, min lo hlan a. Dam khaw chu inring tawh lo, mahni in leh lo, mite neih ang leh mite ta ang ni pha lo mahsela ka lo thlak hlelh ve ngawih ngawih. Nimahsela dama in, dama hmuh ka rin tawh lo hmun ngei mai kan inhruai thlengin ka awm ta. Chutah chuan then leh rual u leh naute, chhungkhat leina te an lo kal khawm, an lo pung khawm teuh mai. Inah chuan ka lut a, ka nu leh ka pa hian kawngka puiah min lo hmuak. Ka tan hian a va han nuam tak em. Hmangaihtu ina a hmangaih te nena hun hman ho a thlak hlelh hi a awm ka ti. Ka hriat thiam pui khawp mai. Dam a hmuh ka rin tawh loh ka nu leh ka pain kawngka puiah min lo hmuak a, kan inkuah a, kan tap vawng vawng Pathian hnenah lawmthu kan sawi. A va han ropui tak. Hmangaihte nena inhmuh a intawn hi chu a nuam a ni. Hmangaihte zinga khawsak hi chu a nuam a ni. Kan hmangaih tak te bula awm hi chu a thlamuan thlak a, a hlimawm thin a ni. A hmun dang a aia nuam hi a awm thei lo reng reng. Kan unaua kan han inhmuh phei chu Police ho remruatna pawh a nia, mi zinga inhmu lo turin min duh vang te pawh a ni. Aizawl lam atangin nin rawn tlan thla bil khawthlir khawdaiah Keini kan tlan chho a, motor an ti ding a min inhmuh tir. Mipa in mipa tih kan sawi thei lo. Dam a hmuh ka rin tawh loh ka u kha nungdam in ka hmu leh. Kan inkuah a, kan tap hawm hawm. A va han hlimawm danglam tak em. Kan bulah police chhuanawm tak tak te, sipai ro thap tak tak te an awm. Tumah an insum thei bik lo. Hmangaihte nena intawn leh inhmuh hi chu a hlu a, a nuam a ni, a hlimawm a ni. Chu chu Lalpa pawh hian a thlahlel a, keini a hmangaih mihringte nena chen ho hi a duh a, a thlahlel a, chumi avang chuan hmangaihna in min sawm a ni. In ka thleng chu mai chu ni lo. Min hmangaihtu ka nu leh ka pa te, ka u leh nau te chuan ka chawhmeh duh zawng an lo la hai reng reng lo. Kar khat chhung deuh thaw chaw mumal ei tawh lo, intihfai pawh intifai mang lo ang kha ka inbual fai a, ei tur min lo siam sak. Ka nuin ka chawhmeh duh zawng tak mai min han hlui leh te hi chaw bar ngaihna hi ka hre lo reng reng, a lawmawm lutuk. A va han hlimawm em. Ka nunin a tawn tawhah chuanin hun hlimawm ber a la ni ve in ka ring. Ka chawhmeh duh zawng chi tin reng nen chaw min han hlui leh te chu hrilh hi a hai lek lek zawk a ni. Mumang ramah pawh ka man phak tawh loh, ka ngaihtuah phak loh, damin kha in kha ka lut leng tih ka ngaihtuah loh laiin Pathianin khawngaihna avangin min hruai lut. Hmangaihte nena khawsak ho hi chu a lo nuam a ni, a lo thlakhlelh awm a ni. Chu chu Pathian pawh hian a thlakhlelh a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah pawh hian min sawm a ni. A hmangaihna aw nem chuan a ko che, Krista Isua aw nem ngaithla teh. A hmangaihna aw nem chuan a ko che, a hnen pan thuai tan a duh che. Vawiin ni ah hian amah kan pana a hnena kan chen ve theihna turin kohna thianghlimin min ko va. A aw nem mawi tak hmangin min la sawm reng a ni. Chuvang chuan he hmangaihtu Pathian hi a rawn pan ve rawh. Pathian hmangaih kan hre zo lo, a hmelma a ngaidam thei. A fa thihna leh thawh lehna ka tan nunna a lo ni. Vawiin eng ang pawn lo sual tawh la, i nun kha lo bawlhhlawh tawhin lo tla chhe tawh pawh ni sela, mi ṭawp ber leh mi sual ber pawh lo ni tawh mah la, amah i pan chuan a la ngaidam duh che a ni. Hmangaih Pathian hian a sawm che, a ko che, a duh che, a hnena cheng ve tur atan hian a duh che a ni. Chumi tur chuan vawiin hian hun tha min la pe. Hun tha min pek chhung hian he hmangaihtu Pathian hi i pan ve ang u. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian, i hmangaihna thu hi mihring tawngin kan sawi fiah zo lo. Ngaithlatute thinlungah thlarauin nangman hna thawk la. I hmangaihna ropui leh thuk zia hi an lo hriat fiah a, hmangaihtu Pathiana chu an lo pan ve theihna turin i thu hi mal min sawmsak la. Ngaithlatute thinlungah thlarau thianghlimin nangman min chhunzawm sak zel ang che. I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che.